katon hriat Ziaktute esa Chhakchhuak atak nge katon ani a akum tak hi ka chiang to lo kumsa ka zakwa somkwa basari vel khange da dui lar wang lai khachu ani ngei mai hei hi ka soina chan chu nakina soilan thotur ani wangani thingtlanga om kan ni a heng hun lai hian lo nei hi kan orem ema bu po kan nga thin reng ani bu seng kum hian kan phur zo man thin lova akum le February tha thleng hian kan phur chang tam mai hemi kumpo hian chutiang chuan akum le thleng hian kan cheka bu chek hi tam takin kan hriat lu takin ina thlen ngal lova ada lai lok na siama da khori ani mai da dui la sa chungin bu la le turin ramlam panaka kal le chu kama hian bu phurtum ve tho rami a ming soi lo lo mai la hi akalti chu ka hria kanin hlat deuh hleka lo fing khat ang vel chuan kanin hlat ka ring ti chuan kama hlawak lawa hian luite tuipo mang to lo tlem te mau theya inna siam thin hi oma chumi pia lok chu ka omna tang chuan kara le lam ka omna tang lang chiang tak hiani luite hi chu amun thlen thlak roi lo chuan alang lova luite thlen thlak ma deu lam riat velin kala thleng lawang tia chuan ka piara le lama chuan mai che pakhat pu phur keima min tok zong ron kal hi oma korvar hani na tho korvar te chu avar uklamani thin hi akut aluwa sui boka a em phur hi em payani ka kalna lai kong hi rual rem lo takani wangin ka kalna khain ulukanga ya khodang en reng arem lo min tok zonga ron kalnu po kha kamit sira ka mu to lo wang khan tuya in ni tura ka ngai maya tuyom na kha a mun tak zu thlen thlak roi lo chuan a mu theilo ka ti to kha a chan chu abul maya khan lung ko ama chumi chuan a liani tuya in ni tura ka ngai kha keipo chu tuiga thleng thave a tuma ka mu silo kamur ngal vek khoya ma han kala tur dang kha silo mu phurani ba ka avel kha mun remlo khogrok tak vekani boxi makka ti khop mai a hnuwa ramipo chu ka zot ngata ilo mu ve em ka ti a munang ti in min chang a hnu zela po helai ka kaltum hi chuan anuam ka ti chi lo thina ni pukola thla in min tlo Ziaktute Bawihpuia Mualchin kan khuwa hi kholian ve pangai takani a rol thar chuak tir chau kan ni lain kapute ya electric vengami hian zowar min pui chhuwa ve maya arin kan nei ve lo wangin kan chauka kan chuar sang bera hian aloi ve mai zelani ni khat chu kan veng len monga om pukol chu aboral maya ama pukola hi kanina po lo chuang kai de ureng ani a kapa nen po hian anin kom ve fo thinani ama hi tlainam panga boral ani wangin lumen angaya chumizan chuan kapa po mithilumen na akal ve turin a in siam ve a kan unaw hi pathum ni in kanaw hi mipa ani a ka u chia hi meichia ani bok ka u chuan meichia ti taka a hlau tlat maya ma se kapa chuan kalve nge du awangin akal ta thawa chumizan chuan kanu howin kan bua mutma chuan kanu chuan ka u hne na chuan nimnan lau reng reng su kola kolte pakol ingam chuan local te ichak lo fiawang kalo vhre pangche local vai te ti ten ka u chu a lo lo nan chutiang chuan an hne min an ti vela ti chuan keini chu tuitak chuan kan mua nima sela jing kan tho chu tu dangang lo takin kan zawar chu khoi tu om ti hriat tak mai hian chuata te do kana te le thu thlenga te chuan a hmul le a ek ba ka a ke thla te chu alo tladarin alo om ta nei noi mai chuta kan tuk ver chu su hongin alo thlok chuak dai maya kan tuk ver hi kal kher lovin kan khar mai thina ni zinga chuan thenom khoveng te lo kal khomin engti ziange ni zan kha in ar kha in kol vak vak mai le zan la ya le ngal arak na sabok sia
an ron ti a ke ni chuan kan lo thu le a thawm pawh kan hriat lo thu in kan lo chang ani upa deuh ho chuan e khai pukol thla in a lo tlaw chu ani chu inar pawh kha man ula tal mai ro chuti lo zong zan ina pawh a lo khoi le thawang an ti a ti chuan an thu zomin kan ar pawh chu kan tal tangot mai ani he thil hi amak ve ema chu wang chuan karon soi ve top mai ani e Aizawl le lunglei inkara ka thil ton kumsang ni som pasari February thla kha ni a mingin bike second hand Mualthuam te leitumin sumo in lunglei tangin Aizawl kala Aizawl ka fathen chuan bike nei tu pa nen chuan mai chana kan in dora a felin a phakar lo viu mai a bike problem chi hrang po chu pe helu tuklem lo chuan a soi ngal mela a engine chu la khoi dang lam lo ni thu soin mechanic po check tira in huam thu a soi ngal bok a nu ka thian te mechanic thin khat ka en tir po in engine chu an na khoi lo tak thu an soi ari po alamoi em ani a bak chu a body chete arang ve hlek to a chu ani deuh mai anei tu pa chuan thian pa ilak tak don chuan a battery hi thlawhat theila tu thu sam a down deuh to mai theya kho chunga chuan a tan pui ve thei mai ma se long ran turte inisia konglaka har sanai to lo nan I ho ma in thlak theila ka ti khop mai irem chan chuan min ti a ke po chuan ole kal thlak don nia ka du chi takani ngei hi kalo me ka ti a abai man ati tlom to ema wang chuan handon hiam le vel ka tum boi lem lo aza thak to hial zo kang ti chuan kadin dor fela lungoi tak chuan kala ta ni kapian tira ta bike ki kala nei ngai lo hrim hrima trente bike ka khal zu thin ti mai lo chu khal tur dang ka nei lo chutia ha thikula mani tho chuang e tanga mani puala bike ka han nei ve don ta ka chuan ka phura ka hlim em bok mi bike ang em chuan thain chang kang lo ma sila chungril chuan rual otu tuk pik lem lo a chan chu katan chuan a hlu em ani duang thala uluk taka han en kol vel chu ka thil chak berani anei tu pa ma sain battery that vak to lo thua soita ka chuan keipo chuan thlak vat ka duwa thlak tumin battery dora gala kalai mai to ne mo khain ti lain ka wallet ka han honga a poilu tuk battery man tur poisa ka lo nei dai to reng lo ka in keng dai chang khani a ka ATM card man thei lo lai tak alo ni bok nen buta tangin engma kala chuak thei si lo cheng za ni te tlong hi ka wallet a chuan alo in zep khor tup mai chu ni in ti chuan battery thar chu lei ta lo chuan ka chuak ta ringota kong thui tak tlan tur ka ni si a khol khuwa poisa in dai lovin ka me boka han puk sak mai tur ngam tla ka nei der bok si lo ti in kariru a poi hle eng po ni se ti na dang om chuang lo a battery hi man ho nge chu angai don ani hi ti in thlawol tuk lo chuan atuk chonu dar ni le chan ve vela kan kholam pan chuan ka in bot sai tan ta a ka chonu chhuwa chan chu chopma in thil ti tur trul dang ka na ya chonuwa ka chuak ta ni mani chawakal ka ni wangin ka man hmol tuk lem lo chonu dar ni chuak sumo ho tlan chuak ma hret chuan kain khal chuaka a chan chu konglaka har sanna ka to palpo in ka hnunga midang tlan om chuan min lu thuai thei dona ti hisapin ka tlan khalani Aizawl kho chung ka tlan pela engkim ala pa ngai vek mani chawakal ka ni wangin meizuk cholpo ka nei jing viau mai har sana om lo chuan ka tlan tluang ve hle mai ka hnunga po sumo ho chu alon tlan ve zela mui fang ka thlenga konga kham deuh tai a ti in ka han chol khomong le deuh hleka heta hian kalo chol rei ta deuh nge ni sumo tam jok chuan miron tlan per ta suau engzat nge ka hrachi lo ma se min per tam to viau ti chu ka hria ti chuan keipo chu rei lo te a kan kholam pan chuan ka tlan le ta a ka thim lu ton tho ti in ka bike headlight po battery that tu tuk lo wang chuan a thim zo tak ma lo chu ka on du lem lo kong ka hmuh thei chung chu a headlight on lo chuan ka tlan ani
atran tira sumoho ma atlan char thin kha ka hlo ang nge hin an hnunga chuan ka tlan ngai ta an tlan thui to ema wangin ka pel thei to don lo ti ka in hria ka boi du lo ani khuwa chuan thim lama pan ve sel boka hemini hi amak khop mai ni dang ang lo takin private car emo two wheeler tlan hmuh tur awang khop mai sumo le min sul pel zong truck full lo then khat ti mai lo chu kariru chuan engdang ngai to thailo battery mot lo chu khot him lu tuka ka battery hian har san lo tok ta se mani in rampalai lenga bike nen ri angai ma yang a ti ringot chu karirua ram huai ti vel karirua alang lu tuk lem lo heti lai hian mania zin ve fo khani a engma chuti ang kala ton ve ngai lo ba ka nuam ka ti zok fo mai a mai ro chu hemi tum hit chuan kanuna kala ton ngai reng lo thil mel hriat lo passenger du om lo zet rit em mai rim chebok si chu ka tong don ta ka ma le nuwa chuan eng motor thoma hriat tur om to lo are vong ani ka bai ri chia ka hria khotam tak kapal tlang phei ve zela khuwa po athim don ta dar za chia ka hre to lo khuwa thim ta khui mai headlight on ngai to a ka bike eng le thla eng bak eng ma hmuh tur om to lo kho pakhat ka tlan pe la chumi khodot le chia panaka tlan lai tak chuan kongzol taka hian ka bike chu voile khata neutral da ang mai in tlan sot mi lo hian arum tawung vong ringot mai ani chu makka ti khop mai ngir ka thak mi lova kongpo a phei pa ngai ve kani bai vero alir chang emoti mai tur khopin ka tlan sot ta lo hle muang ve takani tuwe molo chuang thut angai hian ka bike vu ma kong ko ya khan ka bike chu kong mam la ya aron ning de lo ya ti chuan rivung vung hian aron chun som ta a he lo ange in ka battery chuan min pe lu san don ta ni mo ka ti ri ru a abula tangin speed ka han la thale a om zero anei thui lem lo hle thil rit de phurila theile theilovin tlan tum ta ila chu tiang chia chu ni mai ma se ke ma le ka bek pakhat in thla la tlem te ka abak engdang ma ka phur si lo ka hnung le ma athim phei khopa ka hnung le ma athim phei khopa eng motor tlan ma motor reng om to lo ke ma chau chu he konga tlan om chun ka ni de ber to ka bike headlight la chu a kha tokin a suzuk zuka a chang le arun thima relo te a arun eng le thut kariruwa ram huai ti vel engma alalang lo hrim adik tak chuan ka bai kom dan kha enge chan yang o ti chia ka ngai tu ani amai ro chu ngai tu lo lam thil thok le khata ka hre chuak ta thut mai khokar konga mite to nang tho kha ka tong ve don tamai emni chairo chutiang chuni lo ram se ti chu ka du thu sam berani ma se du thu sam thamral mai ani ka than tuin min bol tanga la alum ka tingal pup mai ka bike seat nuwa hian mu thei silo ka phur ve ta emni ka hoilet ngam ozong silo ka bike speed la tingai na bau lo mo changin ring te win ka tlan rung vung ani ber to mai si ka hoilet ngam mai silo side glass po ka bi ngam heklo clear shit ngai lo passenger mu lavin ka side glass te chu leilama ka koi thlamak ka huai sen na zong som khomin ka bai ka ilo chuang ve ni chuan chukha ro ka tivin tu ringota ka mit tu parol ti thei hilani ma se om zia nei lo korim che em mai bol lo chitin reng luan khom na mun ang mai in thil rim chelu tuk lok ti chuak ngoi thei khoparim chia ka rezuita ka ril ru chuan ka phur ve ni ngei don hi ka tia ani ta sa ti in hoi sena zong in hoi khat chia ka hril yang che ka hnunga hian yomani chuan chukna turin thu ka pe che ka welcome lo che ka bai ka ni hi ka ti bung muka ka thinarim lek zok battery that lo mai ba ka hetiang le zel ton phei chu pate thina thok du khop mai ma se a cho chi ni si lo chu hawangai tatlat ka thai ro a khur la sa le to ka bike chuan ma la son thei mai lo ti chuan ka ma lok koi khat vela chuan
thil dum kong thlang lama phe thla zuai chu ka headlight in a chhun fu a ka phuzoka ka tulek lek ka bike chu a phet deuh dor nge ani chumi ka tlan pel fel deuh chia chu ka bike a sang ta huai mai ka van lom tak em ari in pathian hne na lom thu ka soimol mola ka than veka ka kor om po a hu hlup to chuti lai vel chuan thliat hovei vu ka than tui thlivotin aron chem song mai chu vodu tak hi ani ringot engkimaron pa ngai le ta ka chuan launa po chuan min kian san ve hreta ma se chumi zana ho tlangero thil ti chi ber ani don ta lo tlat ka tiril ru a ma ba ka la thuyang re si a ka thil ton zo chi anen phei ka chuan ka ti sa hian azom ngang to ri lo ani ber khami zana tan chuan ti chuan kho pakhat chu kalu don ta in lo ma sabera riawadil top mai chu katuma mel hriat lo keite lul hi min ria tir phalangem teriru neu pa chuan chumi khuwa in lo ma saber bula chuan kading chata thok ka hanna deta enge ka soyang eng chuan lam nge ka siamang mi pa ve si na ka thil ton ka hlawa wanga ri handil chu ti in tlom kala ro ve de khanglang si a nakin dewa chuan ka battery thalo hi ka chuan lamanga ri ka dil top mayang ka tia ka battery thalo chuan lam hi a fu zo kang ti in chuin lam chu ka pana kongka ka han ki ka an lo mu to ni ang khuma tanga ron thori them thom chu ka hria a tlai ve deuh to bokani pa ber chuan tunge o ti pa chuan kongka chu aron honga enge ni a han ti chuan kapu ka ming chu chumi khami chuan ni a Aizawl atanga lunglei lama hotum kani a ma se ka bike battery hi a chiang thlat lo maya han Thanzuala kala du viu na in ka Thanzuala thei don lovin ka in hria atlai to box sia ka Thanzuala ngam che to lo ani ka han ti chuan in nei tu pa chuan min thre thiam ni om tak hian oho ani chumule wala awan zialo em ve o thian nei em nge nang ma chawin min han ti a kei chuan o kei ma chawin kania kapu ka han ti chuan ani chu lo lu dro khai zanin chu heta iriak mayanga I bike battery po thon la ron keng lu dro hei inverter oma kan char ton nia atia bike battery chu phoin inverter a chuan kan char ta a chumi zan chuan mel hriat lo ina ka riak tarimot mai ani voin thleng hian in nei tu pa kha ka thei hil thei lo awa han felin awa han zom tak em mel hriat ngai lo chanpui ngai ka ni a hriat awanga min ria tir kha pachatak ni in ka hria kaloma ni ti bak soitur ka nei lo ti chuan tui tak le hadam takin kamu hila atuk zing khowara chuan tuk thon ei ma in kan kholam pan chuan ka kal le ta a tluang takin in chu ka thleng ta ni chutia inaka ho nu chuan ka thil ton kha ka ngai tu le ta kala laudek tho mai ka voi khat ton na ni a ka ril ru ala chi ai te po ani mai thei hunte lo liam ve zela ka thil ton na tang po chuan huneng mo chen aliam ve deuh to a ni khat chu Aizawl ka thian te tangin phone call ka tonga kan thian paruata minglem bike accident a aboral thu min on hril chu thu ka hriat chuan min thong khop mai atu ka William turani wang chuan ka thian te chuan lo phai ngal mai la buaina dang te nei lem lo chuan min ti a ole ka lo phai ngal don nia rota chu o ka van khongai ve a zia lo hle mai ka ti a tlan phei tur chuan ka in siam ngal tlailam dali bor vel ni a ka bai ka tinunga ka tan phei ta ngala furlai ni a khuwa chia in avot de vur mai zana tlan chu ka hreru viu na in thlen ma chu tha in ka hria zana po tlan zel huamin ka tlan ta ngal top mai ni ruada hi po som pakhat le som pahni ka zir pui thin college kalna hranta ka wanga in kop chhun zom thei ta lo kan ni a felin azia zoi viu thina hetia bike accident a han boral tamai hi amak ka ti hle mai phone atang po in kanin be khat ve to viawa a chanchin ka hret le chuan heti hi ani ta sia min den dan dang khop mai ti chuan khowat tak noya ka bike R15
longrana kong ti kham em thin tu nen chuan ka in khal phei ta ka bike chung chang tlema zong ka han zep lok lua ka bike battery thalo tia ka soi kha a that chu a thalo tak taka a mai ro chu ho kong har sanna ka to chan berle ka bike boina ber kha alo ni lem lawang ti chu bike chin chang ka han hriat bel ve deuh tak nuwa chuan ka hre thiam ve deuh to a kei hi a ma chuan bike khal thiam ve top ma se a khol chin chang vel la hrelo tak mai ka ri a ka leidon thleng po in amika mak kala hremang lawani ka khal thiam ve ani chau ka nei hnuwa ka zin mechanic ten bike chung chang vel an soina eng atang ti chuan eng mo chen a bolo tokin ka hriat bel ve chau ani kong tluan khan a boina chan tak hre thiam si lovin a boina ni omang bernia karin ru in ka pu phei ve mop mai ti na ni chu ka leina pa khan a bati chen lo thu de kha a soi ve tum hrang box si a tuna chuan a mang em in ka bo to lem lova a mai ro chu ka mi phur kha chu a rit ka ti khop mai rim che box si a ti chuan Aizawl lampana rei ka tlan tak tak ma chuan khua aron thim tanta zan thim hnuaya keima che in bike nen Aizawl lam chu ka panta zan khat ka ria top na chung kwa te nen po hian khami zana tang khan ka in nel ve deuh to wangin anina chuan han pen koi lok chu ka tum de u ka ma se ka tlail tu ka nge ti in tlang zai ka rel ta zoka khokar kong khoye molai ka thlen chuan ka zun chholo tuk chu ka dinga kong sira ka zun don lai tak chuan ka hnung lama hian mi tu emo kal thom na rap ri phei deuh pop bri chu ka hria mi hring ka pen thom ang ka ti hle ti tur engmona ya mi kala ka ngai maya lo ena po ka en nem lo ma se ka zung zo tan le mai ka han tum chu ka tan chuak tha hlei thei de lo mai ka bike chu pot tu an om tat ang mai hian ka tan tha thei lo reng ka hoile twata ma se tuma ka bike ron pot tu an om lo tan le ka han tum chuan anga yang pokin a pot le a mak ka ti hle mai ka chuka toite anurin ka han nor china alir pa ngai view box si ma se tlan chu ka han tum chu a sak le tul zel mai si a angai na ka hre thiam ta lo le ani tuti lai chuan ka hnung lama hian kong kan thom pen phei deuh hlop ri hi ka hria ka hoile ta ma se tuma kong kan om ang anom ka mulo chutia ka han le hoilai tak chuan ka hoino la lam ka bul hnai te a hian tuemo miron kalpel fuwa tu ni om tak hian min hnai te a chuan aron tho phei deuh fuwa a ma se tuma hmuh tur anom box si lo tlan ka han tum le a anga yang pokin reilo te chu ka bike pot tu amang mai chuan tana sakle chal mai ma se ka tan lui vengar ngar to a ti chuan voile khata thla thut ni om tak hian ka in phi chuak de tora ka hlau ro ve de hlek to ka hlau de tran ani zok ma fulai ni a ruwa po aron su trep to asur tak tak ma in ti in karen kot pai chu ka ha a ruwa chu reilo te a aron sur ngal bok a vot ka til tuk chu ka khur de hlok hloka toy te ka han tlan le che tia chuan ka beng bul mai a hian mi pa o ni om tak hian thian pa hi aron ti thop de suta ka beng phok de sok mai ruat o kha awa ang ve ka ti ri ruwa ma se ani em ti ro ka chiang chung bi khau lo a hnu loka ka beng bula bok chuan kalome aron ti tham le triaka ka pu chiang khop mai ti vak ngai na dang a om vak chung lo ka tan zel ringot phot ani tluak takin har sada dang om lo chuan ka thlenga atu ka chuan rota chu kan vui lem ta kalai na tak ka zet ani a voina program a chuan anuin soilan lo tlema zong anaya rota ne na nin piak dan chung chang ani chu ka thianu pakhat an bula om ve chuan alo hreve a kan thianu chuan kan thian ho in kom khom na rota nu thu soi chu a soi chuaka mak kan ti tlang khop mai rota hian anu bula a chunga thil thalo thleng tur hi a soi lok ni om takani atia chuai chiang de uzoka soi tur kan ti chuan
an nu fa in biak dan chu heti hian a soi chawng a ruat anu chuan ruat a chu kar liam ta dewa tang khan lungai rukna engmaw tak a nei ni in anga ya anu chuan boya ivan lungai hmel ve tunlai om dan hiam kat e mai atia ruat a chuan kanu engma ni lo ka tha lom atia ma se anu chuan a tha lo ti a hrebok si azot non le a chuta rota chuan heti hian anu chu alungai ruk thu a hrilta a adika lom nu tunlai chu kamang angin kalungai khop mai hril cheu ka hre si a ka chunga hian tuna tanga rei lo te a thil thalo tak a thleng do ni in ka hria eng thil nge eng tika nge te ro ka hre si lo chu tal chu hriaila ka lunga nya te po hi azia ve de uma na ma se kapum pel thei do lewani a han ti a anu chuan makti mel deuh hian ingai tuana mai mai ni chu boya eng thil thalo ma a thleng lawang chu tiang zong in thilan ngai tu ngai lo ve atia a nema alunga ya te po chuan tlemin ziom lama ron pan chho deuh hretin ka hria ma se nimin khan nu ka chuak lok dona ka thian ten lo kalanga lom ri turin lo hril ro atia baikin atlan chuak ta ni atan chuat tanga dar ka rei lo te a phone call ka donga tuemo hian phone a chuan ruada accident thu le aboral thu menon hril tamai khodai de uhlek khama a baikin atlan liama a hmuna ka po chon lovin aboral ngalani ti in menon hrila atia anu chuan kan thenu chuan chu chumin hril chhong vele ani makkan ti ve hle maya rota thil soite chuan ngai tua ati thui veng reng viau mai a len do na a thian ten local tur thu a soite chu tuma an local lo ti in anu chuan a soi bok niom takani a thian te an inakal chu keini ho deuh chia chu kan ni ti na ni chu thil mak dang le chu rota ruang la chuak tu zinga mi pakhat hian a thian te hne na heti hian a soi ni ome ruang kan lak chhuah don hian kham ko tlanga ka dinga chuti lai tak chuan tuwe mo hian ka beng bula chiang ve de tak mai hian kalome aron ti ser sera makka ti khop mai kabul na ya tuma an om box si lo ma se ngai sak zui lu tuklem lo chuan ruang lam chu ka zu pan thlave ta a ruang omna ka zu thlen thlak ve ma hret hian chu ngai bok chuan kalome aron ti le a chiang tak mai hian arun ti ani makka ti to tak zet tunge ni yang ti rin ngai na po ka hre thiam lo ni ko hriat ngai ani lo ti chu ka hria ti chuan ruang chu kan la chuaka an phur phei ta ni ti in a soi ni ome ka ngai tu ta a ka kalama o ka hriat po kha thian pa ti le kalome kha ron ti chiang maya ka beng bula ngei khan ti chuan rong la chuak tu pa bula po kalome ati boka ka han ngai tu a kha o ka hriat kha rota ngei ni in ka hreta a ama lo ni tak tak chuan thian pa ma ni se nuam ka tilu tuk lem lo ti chuan Aizawl po chuan cham rei talem lo chuan kirzai ka rel ve ta a ma se holama chuan thian ka dei ve to a kho en line kan ho a engma har satna om lovin in lama chuan kan in khal phei ta ni hemi hnu tang hian voin thlengin hetiang thil hi vanei thlak takin kei chuan ka tong le to lo ka ton cha lo ber thil ani a amai ro chu voini ka than ton ve ta ka chuan ti in thiam lo tak chuin ka thil ton ka han ti ri ve top mai ni e ka hre so lo tura ka nga ya sang ni somba ko fur lai ani ka bike bullet ken sanga tang sang sari inkar vel tlan to fit tapa ngai takin Thanzuala kazina kar khal vel ka cham nuwa Aizawl lampana ka hole don san chi hian ka thlen na pa ka pute ya te in bul huana korvar hang tak thudun hi chiang takin ka hmuwa korvar ha thudun ka hmu na hmun hi mi hringom na tur chi ani hau lo mun rem lo em mai ni a tha enge mo ani nge yang ti ka ring ve topa
ka pu chu ka hril nge ka bu sual hau lo ka lawang ring le ani atu ka Aizawl ma ho turin tlaidar thum vela ka chuak ta a ka chuala hian ruwa sura sata wangin sia suk pe nga ka chola heti lai hian khuwa thim to ka tlan zela dariat bora sum sui thlengin kan chung te ina choka aya ruala sureng ma se in then ram ka du wangin asur chungin ka tlan lui ta thawa midum khama te ka tlan tluang zel thiak khodai ka thlen chuan khuala chezui zelin a thim po thim em bok lo ru na ka lain ka bike light song chu thim ta thuta a thezui mak anung thei ta hau lo mai helai mun hi thiak ka tra kem khat bor vela ka ro deu zan thimani ba ka bel viau lo wangin ka chiang vak lova ka mangang hle ani a votin a hreom hle a ka mangang le tukin ka thian pa sia su khuwa ka phone taringot maya anin a ute thia ka anom thu asoya zapo don zo lovin kala hmuh ngai mi alo pu hela zirtir tu te chu ka betaringot maya ni chu ani in afpa te pani lo tirin petrol min no ken sak lawa ka wa han lom tak em ka soi lo thei lo chu longran tur ka ni chuan katla khop ngei tur petrol ka thun lo ngai lova kawlha ka buai ka hlau em thina ni hemi tum hian a kha tokin anun be sein ka khik reng maya magneu mai chu an lo thlen hian ka bike nung thei lo kha a thale mak nia mole ti chuan an lo thlenga an petrol lo ken te chu kan thuna lom thu te ka soya ka tan le ta a heti lai hian khuwa thimin khuwa a che hle ani heta tang hi chuan ka tlan tlong thei to lo khatiang bike fit thasi kha number 1 ba ka man thei lo problem dang om mi si lo khan a tlan thei thlot lo mong changin ka tlan lui zela ta chip dai ka thleng ta heta hian ani ka dam chunga ka hriat reng tur le ri ro cham reng tur ka ton tak ni ka bike ka thi muka ka u far ngai thak a top mak pok phone eng chi ani to voile kata kong chaka tangin thomak tak lo chuakin lungin miron vom ta dot mai ka helmet ribop khopin miron vom tamai ani chu lau tak chunga phone enga ka han en chu ka maloka kong chaka tangin thil dum lian tak hian kong akan vuai hi chiang takin ka hmu tamaya ka hlau tuk chu ka che hlei thei to lo ani ber mai avot ba ka tha khurna sal tuk to ni kanutei molung thua pasal nei chu ka phone taringot maya rang takin a fa tele a thian ten min no hruaya an chunga kalom hle ti chuan adina ka riak tak nge ani ka chaw chu ka lo ching seka ka manglam thlengin min ka ti lo thei lo ka au chole thot thina ni kanutei chu a lo tho le thina tun thleng hian ka thil ton na hmun so chuna po kala tri reng mai ti chuan atu zinga Aizawl panin ka hota a ka bike chu chak lo na le soisela tur engma a omlo ma se ka hral ngal dai ka bike thleng mai khan kanel thei to lo heng ka thil ton te hi atak nge ani a an hming ka soite khian min hret pui thlape ole heng ka thil to chung changa min boit pui tu pu hela te chung kwa chunga khan kalom tak zeta har satna ka to lai min tran pui tu ania ka dam chungin ka thei ngil to lawang tin ta chip daya to sol ka to chung changa po ka nu te chung ko chunga kalom ema a fa ten ka thil to na huna an lo kala miron boi pui thlap te kha an chunga hian kalom emani pathianin ale tam takin ka chungan thatna hi rulte se ti hi ka tong try na ni barmalet pan chong e grupa thil theng kumsang ni pani vel khan no pang mai kan na ni a kan then om in nai lu tuk phei chu kan ni lo a kan rol pui te in tuna ka ron soi tur te hi an oma anu le apa an zin bo lai ani wangin an u nau za in an riaka anin bula hian kora oma hei hi a hrang thin ti in kan soi thin ani tak tak nge chu ka hrelo
ke ni no pang ho kha chuan kan soi hrang mai zawk nge a hrang tak ti po kan hrelo zan khat chu an mu vek to a ka thian pa hian u meichia an upaber anaya anaute nen khum khata an mu ho vek ani ka thian pa usanga hi tangwal ani to a ani hi meiche changchia a upaber dot ani aron ho har thina wangin kongan kala aron ho huna in hmui chuat onga tangin aron lut mai thina ni barma chuan chuat onga tang hian choina do kan velami le in chung bol lo hi kan phiat thamai thin khati lai khan karen chu zandare le chan ve hian a thim thina abak chu bati emo latrin emo kan chimai thina ni zanda somvela ka thian pa usanga chu a hotlang pui thina chuti chuan thomaron oma in chunga tangin bati le maital te chu aron palrika umaya ka thiana chu alo lamu hil lova a u meichia nen chuan an no lamu hil lowani a u meichia chuan sanga bati kha chi maila ka da na nga ya ka da kha ti in alo bia a ma se a chang mai lo aron pheizela khuma chuan aron lut tamaya ka thiana chu a u meichia nen khum khatamu ani boka alo hreve veka thom chu an khumbul maya chuan a topta an ko po a chan mai lo wangin ka thiana u meichia chu angai thalova thom chu an ngai chang renga chuti lai tak chuan an thosi len chu aron keu tatat mai le ka thiana u meichia chu a au thut maya ka thiana chuan a ka hup sak ngala enge ni tia thosi len keu mewa a han en ve nak chuan palian tak mai hian alo en kurmaya a u au ta ka wangin in chung lama palian chu a pheya an u meiche hlaulo tuk chu a tre teng tung mai ani a hnu dewa an thenom pa in tre thom le au thom hria in ka thian te chu aron awa vachuakin kongkhar awa hon saka an thenom pa lo thlen chuan ka thiana u chu a thla muang ve thei chawani thilom dan te an hrila a hnuwa chuan ka thiana u tangwal leng po chu arun ho ve ta a mak an ti hlom hle ani do da ni ti nom takin keima nge in a soi ka hria a naupang ho kan in komna po a soya nu le patam tak po khan makan ti ve lutuk an in bula lui kor hi alian thin hle a tu nai ro chuan zim te lo tuilak na tok velek ani to khati lai mi nen te khin chi ani lo ti chuan heluya hian tlahlum an nom nual to a naupang ho chuan kan soi hrang thei em ani ka ti to kha thamral mai tan chuan ka ui em maya he youtube channel a hian ka thina hun ton hre reng nan karun thar tho ani e a hun le ni tak kha ka hre to lo ma se ataka ka ton nge ani rabung ram tui phalluya ka thian pathum te nen len dengin kan riaka chumi tuma ka ton chuani kan rena phai nei tu te hming ero tarlan lo mai a thazo ka nge zanthum rek tura kal kan ni a ka thian te hi rina le ruata an ni a ke hi ka upa bera kan ria lu ni chuan chak ai te khorin lai rok te kan la a zana len den tum kan ni zana hian sangaman tur a om deuh thin wangani zanri kan ei khama chuan kan in siama len dek tur chuan kan chuakta kan rina thlang lam la ve tok taka chuan chukin kan deng tanta a thuipo kan kalma chuan engemo hlauna mak tak mai hi kan aya kan sirvela te chuan thil dum chele rut thin te hi ka mule thina ka thian te ro chuan engma an hmu ve lo neng chu numan ti in an hlim hle mai revak lawa kan hnunga chuan min zui tu anom hian ka hretat maya ma se ka thian te ro ka hril du lo an hlo ka rin wangani chutia len kan den chotak zela chuan kan rena tur thlam po chu kan thleng le ta dera kan rena thlam hi luibul loka om ani sanga po kan noman tam ve khop mai a rep na te siamin kan rep ta a ti chuan kan muta ani zanai vel ni tura kangai sana kalo en lova
ka mutui lai takin ka beng bula omak tak hian athi aron ti tamaya ka har chiang khop mai chuta ka ngai thalowin ka thian te chu an thimo ti in kan dapa an lungphuam na zone te chu kan dapa ma se an lo mutui lu tuk chu ni in ka thoveng hoi mai chumi nu chuan kan mai chemna lam kan en phei chu thale ram huai mu ten adum vek mul thur lian deuh an ti thin hi ando ta lo ni reng lo palian tak andum vek hian kan mai chem aling che om to chu alo ai chu ni in tham chung kha atong hialin ka hria chuta ka in khu ngala chutiang khopa million ka han muta chu ka lawa ka in khu ngala ka than fi malo chuaka ka mul thi ading ur thayani ka khur ngal char mai kari ruwa tong trai alo langa ka tong trai ta a ka tong trai zo ka va en le chu alo la thudum run mai kala malo hoyani chu ma se a mel tak ka hmuh ma in ka in lu khub le ngala ka thian te ka kai tho ngam si lo si de tin ka en ngam der si lo chuta re ru le ti tak zetin ka tong trai le ta a ka tong trai zo ka han en le chuan alo bo ta ka lo zia kha ka soi thiam lo ti chuan lungwang lo zet chuan ka mu hil ve le ta a atu ka chuan ho ka rot ta a ka thian te chuan la ti vak lo ma sela au pa berin ho ka rot ta ka chuan kan ho ta ni in kan then nu chuan ka thil ton le mu vel chu ka hril ta veka an hlau ve khop mai mi te tan chuan hlo om em ni lo ma sela ka thil ton ka hlo ber ani tat si ani palian hmuh thu Tawngtu pu Thanzuala Mualthuam not Ziaktute manaya Mualthuam not hemi kum sanga zakwa somret pali march tha chotnu lamani a heti lai hian kan har sa in sum thei tokin kan zong ve thina Mualthuam not atangin chengkol le thil dang zuar te hian khodang danga kan kal ve thina ni hemi tumpo hian chi phira chengkol zuarin kakala Mualthuam not atangin tuk thon ei khama chi phir lampanin chengkol zor tur chu ka phut che umai ani sekhum le chi phir inkara hian vanvalui aluanga vanvalui ka thleng chu maite phi in ka cholwang wanga chumi nu chuan chi phir panin ka kal le ta chi phir ram vanvalui atanga kem khat vel ka kal le nuwa chuan kong chaklama vai hlo fun na tur na thil la in ka chol le leka chumi ka chol kan hoi tha chu mak ka tilutuk vanvalui chu alang chiang ema chi phir karen po na tur bante an phun lai hruite an zam lai ani a luimo tanga local chhoin chumi an rena lai buk an sakna bulvela chuan heti lai hian na thok hi mundanga an kalbo lai ani palian mai MNF hun laia ram noi sipai anga in thuam sipai form ha asampo akau ki thleng lukhum lo vei hi kazu mutamaya abul maya chuan electric ban an phun to a chu fit som atanga som pani vel ani ang chumi ai ma chuan asang ani voi thum kokin kazukawa chu pa chu a hoi vul mai keipo chu miron en verenga ma se khumram khama pa lui kor antia chuan a chhota da imaya aliam chiatia chuan silai ring deuin apuak thora ka muzui talawani he ka mi hmuh pa hi mi hring chu ani hau lo mai chi phir chu ka han thleng ta a puro buanga pupa buang fa pa ne na chuan ka thil hmu chu chip chiar takin ka hril ta veka ani chuan mi hring pa ngai chu ani lo phot ani chu alo ti ve a ka hlau thar ta em mai ani Mualthuam lama hole ngei ka du si a tlaidali rik ma du chuan Mualthuam lampan chuan ka chuak le ta ni ka ho tha chu chuk hlir alo ni bok to nen vanwa chu ka thleng thathuaya ka mi hmuh pa omna ngei chu ka en fe ta a mi hring pa ngai chu ani thei thlot lo ti chu ka chiang ta ani nom te vak lo chung chuan ka kal le tanal nala Mualthuam not chu
zanri ei kham thimnu chuan tluang takin ka thleng le ta ni